Kan channel hi min lo subscribe pa, like, share, comment lama te khan, chen min lak pui le sham turin kan som cheu ani. Mine, all mine, bung khatna, ziak tu, kinili boy tlung. Ui, ava han mel chat chiang em, ka pasal chat zia hi, ti in kanaw rin tuangi le, a chian nu emay te chuan kan Korean drama ena, at sang tu pa song ka nga chu andu huam le. Kile shwai chuan ka birthday cake tu siamin, chau ka a chuan kan phar bai dun le a. Ka kum som ni pani na tu ni in, ina kanaw chian te pani, emay le shwai te nen cha valom turin kan in buat saya. Kanu le pa te chu kan chung khat te in ne na lom pui turin, siya chi pa an jin da ya. Ma ni siam nge ke ka lom chu ka du deuh tlata wangin, YouTube pa asyam dan en pa in shwai nen kan han TV nok a. Chian ka kom tam lawa wangin kanaw chian te pani hi ka chom ve tok. Anni pathum hi chu class 12 fek ni in, te achanga in common ni a. A u ber hian ka zui kwal char zel. Man mo te dar som pakhat ri chip tu ania. Ti in kanaw chu aron aw lang a. Thei ni se kan zo na re to ang chu. Khatia TV en mai lo khan milon pui ve jok te chu. Ti in ka awlet laka. Tlaya biakina natlanga ka kalawangin zo kan ei tlai pha. In bwa zo nuwa kan in khom le a. La zir nen kan han siam chop le nok ani. Man mo to nen a cream po chu kan zut rual pei to lo. Sitting room lama chuan kan keng pheya. Du to ka tha kan lak nuwa puar ping pungin kanin ei puara. Atui lo shan lo kha tiro shwai chu ko zota. Voi khat siam na ani boka kan siam thiam zok mo talom. Ti in lung oi mel takin min changa. Shwai le emai te chu kanaw ruma riak turin an luta. Ti po kan ei na te ka ti fai zo nuwa. Muturin ka ruma ka luta. Nile nga ka buaya wangin ka phone chu ka le check mi alawa. WhatsApp pa chuan birthday min wish tu an lo om nuala. Ma se ka lom thu kwal vel pei to lo. Ka mut swak lu tuk chu ka chat thadera. Urin zwal. Tia min soi dat chunga min ko thoma chuan ka hara. Shwai alo ni. Daria ta pel tu anya. Ti in asana bun chu min mua. Ka in per tho zok. Badruma ka tlan lut ngal. Nizan ka mut swak lu tuk khan alarm ka lo set thei ngil de chu ni in. Kan kalanya. Ti in kanaw chuan miron awa. Chan po chang man to lawin ka ha ka not sok a. Ka thom hak tur ka thlang ngal. Ka pon fen war fwal par chu ka fenga. High neck chunga leather jacket dum chu ka hak thua. Ka sam chu bakil nen chuan ka bok nok. Ka phone chu alo ri deuh chena. Man mo to nen ka ning lutuk. Enge. Phone ka pick up wal chuan ka tivin tuara. Min ti phulom. Ivaron tling harve. Ka assignment ka ron kin thei hil suang che. Jini chuan ron ti a. Mi man mo to nen. Chan po chang le to lo chuan phone chu ko off maka. Bas lo tling har si. Taxi la hi man mo chang hian awang thei em le ngal. Kading mai thei to lo. Bas emo taxi lo thlen hun ngak chuan kading runa. Chuta two-wheeler taxi kan pia lo kading chu ka va mua. Engma soi bai lo chuan ka chuang ngal thora. Kapu MZU thling man mo in. Ti in adara chuan ka beng theka. Khoya nge chu Ti in a driver chuan min na ron zot let zui. Mak ti zet hian ka meng phok shua. Ka oi thei lo. Ka taxi mu chun la chuan MZU na mun alo la shel lo zui. Ka chuk le ri chiang zet chuan ke na. Tan a mel ka mu ral chuan ka soi tur po ka soi chun zum thei lo. Amit meng moi tak chuan shil hai takin min lo ena. A mel la chu Leonardo tlero lai anga cha. Adarla Pacific Ocean anga hlai cha.
hetiang ang em chafam kim hi an lo om the ni mo akut chu kamit zo na chuan mitlek lova ke en lai chuan ron ve a ka har chuak zuk tanshila ka ti chuak thei sham kamita tak chuan min en chiang mai si ka lai lik to en ber tur po shilawin kamel kwal ruka ta tan amela chang chuan ashilo ti ka thiam ngal engwanga ani anga mel chale la chalayen two wheeler taxi khalnge mo ani le chu mai ba ka MZU omna mun po ashe silo hun om to lo khalphut mai ro ka shil pa zel don chenya ti le chuan ka wala engma choi bai to lo chuan a khal ve tamaya kalna lampang tur chu ka shil pa zela a kut te chu alianin athi senjam te chu alang fia hle a November thani in khwa awot ve to hle a ataksa simya lo ma ila apang tilum chuan min tilum phaveka khasik meilum atan a it om to ato pa chuan kan thleng ve ta shama ka chuka ka pars phorin zani chu ka pedeu to pa two wheeler taxi a ka chuan ngai lo wangin engza tur nge ka shelo ka kal tur chu loading lok te ti in a omoi tak chuan min kawa ka ding chut muang chang chuan ke in hera enge paisa kha atlem lu tukami ti in ka zot nga zung chuta akut zung chal chuan ka ke chu akoka I phe khok ka han en nak chuan kolo first bun chu alo in ang lo chu ni in ka hupa meng phok shu chuan ke ena scooty seat chu hongin converse aboma la om thlap chu ron phora alan dan chuan leithar lim hlolani kama a chuan ron dinga asang chaje zo buka ke en chho pe lo om chu ke en ta zo ka laro ti in bom chu ron da naya ma se ita apoi lo laro ati tla wang chuan pon lama in thlachung mel tak chunglam lom ru tak tung chuan kalata a chuti chuan atlan liam lai chu ke en zui ringa iron kal don lo mo kalo ti to a khunge ke assignment chu jeni chuan chutpo ka chutma chuan min lo zot ngala ngoi ringin muang chang chuan ka chu a ka be ka chang chuan ka phora heta hi ti in amazona chuan ka thea kalom lu tukanya o rin zwal anui mel lem zet nen chuan ti a henu hi chu amel nen hian mi abuma fel mel takalang si hian aril ru hi akale si assignment ka ti sakchan po karma sa group project kan nein assignment ti tur min pe a anom samlo thu suin kan professor in ti ke mai tur min ti awang chawani apa hi kan professor ni boka adu ang hian omatum rewa kamil zong ni thlot lo lunch e turin don nai bera chuan ka chola happy belated birthday rose board chatak mai chu kama a tu ema chuan ronda a tu nge ti ka han en chho chuan tu dang ni lawin ukima lo ni ke aya senior shit ni in high school kan kalaya changa in she to kan ni min du ti hi shireng ma ila ka du ve lo wangin ka she lo der charchara tilang ve vyau chin ma se khongai wang ani puya anuwa arilu ti nat ai chuan bulchan pui lo lo ka thlang jok mi pachale fel takani ma se chan chatak angba kin ke en theilawani nimin khan ka boilu tuka kalo wishman lo chi a mi she thiam donya ti in kamazo na chuan chu ve a apoi lo tinge pangpar te min pek du a ato om sia avai le mai om si pangpar nim chung chuan ka ti a kalome ti chu a har viau mi pangpar ringai na ti ka sheranga lom nui suk pa chuan ti a in thiam lo ve dewin lom thu chu ka shil ve ta a engei eidu idu order ro ka tri tangche menu min pe a angai lo pangpar hi atok to lutuk ka birthday apyangin thilman to tak min pek china wangin ke in thlashung to hle a ka nyal zata wang chuan atilui ta bik lova
kan pani ei tur chu ka order a class 11 am min thla ho nga tum ti ka hailo ka chan ma che chuan Jenny le a thian ti an lo thleng lola uki ma chu thil ei pui tura ka som che khan i man lo thu kha isoi sia akut kwang kwa chung chuan no lo zetin min ron mela uki ma bula chuan a thian ron kal pui te po ngai twa to lo chuan a ron chu thlanga la ukim i ei zo a class 11 am i nei lo chuan kalna tur ka neya min kal pui theyangem akut pahnia ukima bana kwa chung chuan a zota ka thik turin a ti ti chu ka hailo adu to kin tum sela ka enga ma thok lo kanui ati zama zok ukima chuan minun en le zeu china akut chu lak son tum ka tui en lai chu tlak popin pangpar min pe ka wangin kolom lu tuk o ukim kalo vakal ma sange ti le kal karwala ukima chuan min ko din tum ma se ka shilo dera taxi a chuan ka lut ngal wat hong tlang hal lo chuan cha Maria kani phei kok dora chuan ka lut koya chunhulam class nei na nge phei kok rem mol mol pa chuan kani chuan min lo zota ka ron kal koi mai mai kani phei kok zor ho chu ko chaklama changa ala ka ni boka a quality a cha in amoi hlum hle i phei kok bun chu to kin jinga tlangwal pakhat ron lei kha awa angve kabun lai chu aron bi chang duk duka hei himmo ron lei ton umami kani chu ka zot ngal wat o to kin jing khan tlangwal sang mel chade win ron le lom ka chiang lu tuk ringot heti lai vela chuan ka phei kok zor angzwar an om hle nem kani chuan a tilia ni le ni two-wheeler taxi helmet a khum mialim ti in ka zot le sham o khum change ma se mizo chu a ang ka tivak lo thla pol te po ani mai thei ni tinge min zo a ishat zonga mi ni e a chong po ka pai ka ti de ureng ani Daniel's POV in ka thlen chuan ka nu chuan khungi phei kok lei chu ti in min lo zot wata ke cousin birthday present tura lei kha kanya ma se khanu ka mo khan ka pe lo thei lo ani an lo nei lawa mundanga mi ka lei mayang ti in ka pate scooty cha bi le helmet chu ka pe a ka pate an a scooty petrol thuna ngai thu a soya wanga man sak kania khatia dor ko ta ka din lai khan me se pakhat ka aron churingota aizol hi kala shat chan lo wangin akal du na mun po kha ka shilo ka shat chun chu ama anga me che mel cha ka pian tirata kala mungai lo khatia man mo ta ka kal tura min ti khan eng wanga asoi anga ti me nge ka ni po ka in shilo ka azo tu anyang kapa hi Australian mi ni in kanunien kumsom pani mi kani lain anin chena kapa in abula Australia amin shwaya achang changin Christmas mang turin kanu chenna aizola hian ka zin chin kanu le ka zin tin mizo chung min zir tir chin ma se Australia ka let le in mizo changa byak tur ka nei lo wangin ka thengil le zung zung chin ma se thiam venge ka du awangin ka zirna sa hlia tuna chuan ka she thiam ve vek to ma se nal tak chuan kala chong theilo ke cousin Lily birthday lomna kal turin zanra e kham chuan kanu chu in siam ngala ke po in siam ve vat tur chuan min ti sofa a zoi deuh chunga phone ke en lai chuan ke classmate Nicole ne na chang message ka dong nol mai ka chungil te te a i thleng tluang mo inu chu adam cha em ti in message tu min lo thona uluk tak chuan ka chang liat Nicole hi ka star ro ve chin le then kan tlai do na nia kanu chuan in chunga aruma chang chuan ron ti lau lawa ke po chu ko ruma chuan lutin ke in siam sok soka
Rinzualis POV. Eng tik nge anu ti anron khodon. Kan so elai chuan kanau chuan min zota. Kashilo kati bulmuk. Min na ron biak lo awang chuan an chin chang engma kashabi khau lo. Kachian nu birthday lom na kakaldona. Ido chuan shwai le emai teleng tura somro. Katleng sil zo kuchupa chuan kanau le khazir lai chu kashila. Kashil dai to alau ti sam et. Tilau po ni ila zan tin an ron leng zia thawa. Kan in hi chu an chan hau in puya ni tlat sia. Kathom hak tur ka zonga. Tun lai chu khwa awat ve to bok sia. Ke kor hak chu acha in ka sia. Nakina vot ti tur bok chu ke ma tho ni in. Kor fol hak chu tum bai lo mai te ang. Ka thei to pa ke in pen par nu chuan ka chwaka. Minute som ni kalvel ba ka ni lawa wangin. Ke chuan exercise lak pa ani mai ti in ka kala. Kholai ta chu an cheina sa to in. Mi ve wak po an omnual. An in thlen ma kongvel chu are in street light chu a phede uzuk zuka. Ka doi ve deuh bok nen ka phone flashlight chu ko on ngal. Ka hnung lama zurui. Ka ri deuh chut chut chu ka sia a. Ril ru chong chai na nen ka thei to parang chuan ka kal par. Mi an lo tam to in hla ring ta ka play in an lo lam deuh swaw hloma. A birthday nei tu nu chu ka zong vat. Ka present lei sak chu pek ngal ka du ani. Happy birthday Lily. Ka moral chuan ka kwa ngala. Ka lom lutuk. Ilaw kal don lo mo kutia ka lung oi lo man lutuk. Ani hi chu aril ru ano khopa. Eng wangin nge I birthday party ate ka lo kal lawang. Min som ve ti hi ka lom zok ngot anya. Ka present lei sak chu ka pe a. Alom thiam boka ani hi chu thilpek te aman hla chin. Lom thu chu min shil mol mola. Midang lo bia kwala ngai wang chuan ke chu. Chu chungin ka phone chu mi lam khut khut zinga chuan ka bi ngur ngura. Mi pakhat hian min ron supalin ka phone chu chhuata chuan a tla chhuaya. Ui boite ti le char karwal. Van nei thak takin a chelo lo. Ka ti pal lutuk. Min sutu chuan ngai dam min dil ngal wat. Chu o chu ka siat nu awa ang ve. Ka mela mu rwal chuan phei khok. Tia min ko arwala. Kein two wheeler tia ko karwal ve zat. Enge heta iti ti in ka zot ngal wat. Nang po heta enge ti in min zot let ve ngal. Ke mo Lily in ka zot masa zok che. Min chang masa ro ka ti le no. Lily hi ka zinanya nang tia min chan wal chuan min zo le ta rwala. Lily nen chuan te chang kanin ko malom. Ti in a zo na chu ka changa. Tunin nge in local. Mi abyak la chuan min en chiang thei sia. Keima in kan pani in abeng chen em awangin. In chunga chutlenga chuan zan borak vot taka chuan kan chua. Apa Australian mi ani ti te chu ka sheta zela. Anu chu Shangbana College a professor lo ni ringin. Apa la doctor famalal ni zui. Aizol hi nuami ti zong ni em. Kalau kal ti chuan ka tilaw. Ma se tuna chuan nuam ka ti to lutuk. Mei chemel chadeu dewan tam si. Karin lo deuh hian a ron ti a. Ka mel rum hle. Chuta minun en le in. Nang ma ang te. A ron ti chuan. Ka mita taka en buk nen. Ka biang ron sa tapup pup mai. Ka hoi son vat. A ron nui chuak deuh haka. Email ka mu ve theila ka ti. Ikiut lutuk. Ti in mi ala fiam chun zom zela. Ka kiu chuan ka nek deuh soka. Ka kut vot chuan ka biang chu ti dai tumin ka doma. Kumeng zat ngi ini. A kum zat chu ka sha chak em awang chuan ka zot tapunga. Eng soi set lo chuan min chang ve mai. Som pariat nang. Ka khabe awai thlanok. Zo na ka zo apiang la hian min zot let ve ngal zia le ngal. Min u mai ro.
ti bak chuan ka chang lo ama en ai ano pan dei chu kami padu zong chu ke ma ai upade wani a han upade se chuan ka bem ngal ruk mai tur I fear lo lutuk min shil ve ro mo min shil ro ti in min lan nek ka no pang dil chut dewa ang ka ti lutuk kanin em awang chuan ka shil ta shama angoi ta mak mai chuta mechia an upat zok khian a sexy zok ala ron ti sham atok ngoi mai ro ti chung chuan aka chu ka hup nok noka kek zei chu alo hun to in hnoi lama chuan kan chuk thladuna Jenny chu pon fen ching le but nen khuwot te hi a she ve thlot lobe moni kongkabula alut tur nen chuan kan in to ka ilo ve reng ani mo lawila min hmudona mi zalo zeta nui chungin kalu san daya Daniela chu kanunga local ve zela min hlau nan chuan ka kor hnunga chuan apot deuh chuta kanui chu azaru lutuk kalna tur big po nei lo chuan ka kalkwal pui shepa kadin hnu thlingin ka kor chu alo lawan char tinge min von lata ti in ka le hoya min ron en thale pa chuan ite ve sia ipil bo dei ka hlawa nui sang yan aron tirewa te a kan klasa chuan a sang ber kanya sin choen deu ar pa chuan ka ti ve saka lo mel deuh chuan a bu deuh ngata ka va han ngei tak a mel cha ema ka thin rim rei thelo mai po a zan a rei deuh to awang chuan hon mai ka du to a Lily chu mang cha in ka chuaka kong re deuh lai chu ka thleng phei le ta riru lam hallelujah chan lai tak chuan ka dara tu emo hian aron vuana ka phuna salutuk le hlawlutuk chu ka au chuak chiama Daniela alone to hlop chung chuan tinge min ron zui ka zota I phone theng hil ron petur che in ka ron che ka phone chu a ip ti atang chuan aron phora kalawat kalome kalle ngal mai katum ma se kamalam chu athim em si Daniela chu ke en let le kumingzat nge ini hetilaya kali hlawamo lo som lo top turania mechia ka ni ti thengil lola tunang zan ria mi seta na him lo ti ishemia lawami anunga kaldin den pa chuan ka ti a chuta thomak tak mai kan sheta kan chak lampang step chang chuan enge mo hi ari de ure kareka enge chu Daniela chu aron phun deuh sur chong su ka kha ka wat muang changin en chian tum chuan ka pan hnaya thok le khata zote aron zwang chuak not mai ka phulutuk chu leya ka chunoka zote mai ni in min ti hlau man lutuk ka bulvel ke en chu Daniela lo to reng lo min lo tlan san dei chu ni in ha doi zep te kha min ti vela tunge doi zep zok chu hey loading te ti a ka rwal ngala zan re ta ka chuan kanin phei trok truka sunzom zel tur